man mo takin airport lam chu kapana voin hi kani nga lel em khalong ni tareng mai tho na chuan lutin ka thutna tura ka chu fel them to a ho ka chak chan bernita ero chu ka hmangaih ber mai tluangi wang ani tluangi ka hmu thei tur hi ka lom hle a ani pon min ngai ve via po ka ring ke hi Zuala min tim mai a ram tanga kumli ngot le kha zirin kom to a ka graduate fel nuwa mani ram nge ya na tho ka du awangin ka let le don ta ani ka hon tur thu ka chhung te nan hriat chuan an lom hle a ka om pau rei awang hian ka chhung te po hian min ngain min thlel ve hle bawk u nau pahnih kan ni.A ke hi a upa zawk ni in kan nau hi muan pui ni ma se mami tin kan ko mai thin ani kan nau ta na thil ka hon sak te a hmu huna lim mel to te kan mit thla a ka lo nui de vur vur mai bulomi ten min endu ema wangin ka sak ro ang reng hle ti chuan a topa ma ni pian ram nge mai Mizoram chu ka thleng ve le ta ka chung ten airport ta min lo hmu ka mami phei chuan nula to wa ye ti lo chuan mi ron pom chut mai ni.A kan nau duat lai hian min ngai ve to bawk ani in kan thlen chuan ka mi khwal rui toin ka hria kum tam fe chu fa patlan bo angin ko om to a mani in a hole chu mi khwal chan chang te po kan ang to lom le tluangi ero ka ho tur thu chu she tho ma se ka ho ni tur kala chiang lo tin ka hrila a chan chu surprise ka du wangin mo le tlai chu e kham fe le chau po soi thei ni to lo ka chua tur thu ka soya ka u chu e kalna tur ka hre mai mami chuan min nui sak peina lo tia kan dui ve suk mai hun rei tak chhunga kal to lo na kong zo in kal mai la kala bel hle an kong ka binga kan min kan sia dun na nge mai ka hmu chuan nun hi ati fam kim zual ngoi hian ka hria surprise nan ti in kan kik data ka lo hriat fo to thin le ka ngai thlak ban thei lo tluangi o nge mai chuan lo lu dro tia min lo chon chu khovela hlamoi berpon tluk lowang uzol nangelo kala chang ri lova a mel mak ti na mele lai mel mol kha chani min lu tir don nge a lo lu dro mela chuan phi boy ve hle ti ka hrengal mai ka hmangaih tluangi chu mai chana nge ka hmule theita soitur kan nga dun khop mai hemi zan hi khang kum li chunga ka zan man num berala ni hialong ka thladi nei zong an lo ti fo hi ka hriat thiam le zual pha bawk la kham lo le mai la zan rei to awangin zanin atan chuan ka mang thari tak phota zan ka mut muna chuan tluangi chu ka ngei to a anui mel moi takte han ti suam te alai mel do om takte amit meng moi tak manga min han mel no te ka mit thla a mi a ang mai hian lom loin ka nui fur mai he nu hi chu ka hmangaih ani kum tam tak in hmulo ma ila phone in chan chen khanin hril renga ani pon ka hmangaih ang che hian min hmangaih ve ti ka hria atukin hmu na tur kan tiam na hmun chu phur zet mai hian ka pana ani chu adan pa ngai ang bokin alo om le wang to min hmu chu min lo nui se ya wa han nui moi tak em anui mel mol hi ka kham lo iwa thleng ma ve ti paina biang no taka chuan kan piai saka hei I piai na don khomo ikuta faiem akuta faile failo ena kalau nui char kumlit nuwa I voi khat piai le na ti pa in tluangi chuan ka biang ton na set mai an han piai mai chu anom dana na kher mai chuan a lai le hle to bok kan kalna hmun hi amoi ema wangin a fu cher via uzual yombo rei to bok sia I enge min lo hona tin no pangchia ang takin min su han dila ma se to om thlot a hmuya ti pora ai me phian boxi he nu hi chu ka ta na van thate em ka man mo lu to ka hon na chang che po ka lo she to lo lom le kan ti chuan room set hian min bela
mà sẽ thiên rim tắc lâu tì cả xia cho mình mà chuan mấy mệt xing phốt rõ cái tia thu ôi ta kia ching về mày ta na cái thil hôn sắc chu cái phор đón chuan mình miệng lâu turin cái xila alu chunga chuan uluk tak maya kong tua na kalau von chat kêu cái chi hôn sắc chu cái khai ta vàng mày le mình to rồi le ôi usual môi lu tục kan nu ta turania an na lang em kan ti fiama anui top mak ka ti mai ani kha le ti pain ko ortira ka chipek chu avun rong nen lam chu na in me vel fek mai uzol he chi entika ma ka phel ngai lowang ka ortlat don anal boxia chuta kan koi hera ikalna apianga ortlat zelang che katia chuan mo tuangte kanin nei ni apo he thi orla ka du ani tia ka hril chuan a lua pung ngata ti hi chuan kapula omlo ma la ka ngai apiang che in he thi hi ka enanga ka kiang om ve anga ka ngai theiang che tia min shilpa a mela lom na lo lang chuak chu ka mu thei tuangte iwa han du om tak em ti pa chuan na hmuya chuan duat taken ka fopa rei takin muto lo ti hriat taka kanin thalhel dun khop mai ma se tiam chin ero pel kan tum lo Tluangi hi ka hmangaih em ani pon min hmangaih ma se nupa kan ni ma chu sex man lo kanin tiama athiang hlem na hi ti chiat sak ka phal lo mi pahnih pum khata kanin siam huna chu hmangaih na par chu kan tlan du nang he nu tak hi chu kan pui ni ngei se ka ti ani aniang nula fel mi te kom nel thiam mi te fel ti ron ani Tluangi hian tlangwal hel tu po anga a kei po hian a chang chuan phu lo ka in ti lek thin ma se chung karil ruput mang min da bo saka duat taka ka tang ka bei tir ve ngam na chan chu ama Tluangi wang bok hi ani ka soi to kha nula fel hi chu an hlu ania restaurant a tum khat chu ka hruaya bil ka pek hlanin tlangwal pakhat hian alo be sum mai bil khat atang chuan shelo om takin ka thlir anga chupa kal hmu chuan tunge ni ka zot vata kan college kal pui thin ania tin min chang ve mai amel dan che kha adu mel riau che kan ti fiama oi iwang pe lutuk teu lo mai ka din hmuna va der thong deuh vele ti chuan uzol ingan mai o ti le ka bana min ron sik vak mai ala sik na reu phian mai le ngala hetia hanin chai vel hi nuam kan ti thei hle alung oi lo mel te po hi du om ka the em mai zel song ani hi kei po chuan company a na te ka nei vele zela Tluangi po final year ani to a kumina zau tur ani ve to ka thona company a hian bin ngaizawng ve deuh tu Sangi hi om ve bok kei chuan ha to puyang bakin a chuang liamin ka treat ngai lem lo ngaizawng ka nei ti hre tho ma se min ban san ngot thei lo thu min shil ve mau mai aban boy thlak takem eng tia han ti chi nge moni don ni Tluangi po final year ti taka atang ve hle a kei pon ngai thin viau mai la a zirlaya in concentrate se ka du awangin ka ti boy du manglo kanau ma mi po college rap ve mai to turania shed lokarin alo lian ve ta hle mai kanun pa ngai takin ka mang chawanga na ka nei to a nupui fanau te nein hring nun kan mang ve yang chu tia khalo suang to lain hemi kuma hian kanun a in thlak thok don ti reng ka hre silo company chuan staff party an buat seya nuaman ti tlang khop mai zu hi ka in ngai lem lowa hemi zan hian min thlem na sat ema fangin tlem ka in ve hi lo ti lo top turania kaluron hei chana karui chu ni deuh der a hnu loka enge thleng po hre chhun zom lovin ka chat thla chu mi ngal mai zinga han to chu ka phu zok mai ehe enge thleng ta ani thailo tunge ka bulamu hi nizan thil thleng ka han ngai tua len dona zu tlem ka in ba kha engma ka ngai tua chuak thei to lo puan chu kan kewa ka rei le
Sangi lo ni reng mai kati. Sangi thâu vắt tệ kati a. Ka soi nok nok. Ka soi fe nuwa har ve thei ta shan. Ani po arim matangin a in nem ve veo niang. Enge ni ta tin thâu pang mel zet chuan min la zot led sama. Enge thil thleng min shil vat ro. Ka thin rima vang chuan ka puak ke lo chau to. Heti ai mu hian i she thiam mai lo mi. Eng moi soya ka ti vin tuara. Ka bahan ngay reu tak em. Khung matangat lo thlag zot mai ka do rum hian manani. Ente Sangi min chang thavat ro enge thil om zia hi. Ka thin rim mit meng chu a she thiam ve ta te po ni ma na. I eng lo ni zan kha ni roi lu tuka. Hotela hian ka shuai top chea. Chuan I hei a thleng deuh top mai. Ka do zia che po I sherenga. Ka nar thei big lo chea baka. Ka lo roi ve deuh tho sia. In tla shung tak chuan thil thlen dan chu min shil ta vek mai. Ka vahan zak kher em. Ani po kun ni amin a kutin a sik newa. He mi shing nu hian za na tlem tal chu a she ve ni hi. Ma se ka oi thei lo. Thu di ka ni po ka ring lo. Eng tin nge Tluangi ka mu ngam ta kang. Ma se a she zo pin a soi miao sia. Ti thei ka nei lo chu ni hi. Lo hei hi ka mu mang ani lo mo. Ma se ani si lo. Ka in ha sok soka. Sangi he thil thleng hi khoya ma soi chuak suang che. Ti le chuak ka rual nga la. In ka thleng chu kan nuin chan chin bin zot nga la. Mizani ho lo tur thu I soi si lova. Pa lo ngay tuwa lutuk che. Ti in min lo zot liam loma. Kha pu per khan. Tu ma in ho ma san lawang uong kha titlata. Atlai ka pok nen ka phone patria thi bok siya. Ka chin pa te ina ka riak tamay ani kha. Tin dot ka shil top. Ril runuam lo tak chung chuan ka ruma ka luta. Ka thin nung chu za na lirin a khat. Ni zan thil thleng chu enge motal shiat tumin ka ngay to na te ka han sen ngial po chuan. Ka she zau der bok silo. Eng tin nge khatiang thil ha ka ti thei le. Tluangi hetiang han pat san hi. Ka mu manga po ka lamah nga hiusin. Eng vangin nge kha zu ka ka lo in reng. Ka thin lung chu in chir na lirin a khat to. Tluangi hi ka shil kher duangin tin ka hanin ngay to a. Kain ngay to rei kher mai. Zep ta rengila. Kanin kara khichat siam to ala ni thau don si. Shil ta ila. Chen tu mai ka ring bok si. Angay na kabahan shilo em. Apoy lo ve ka thiam lo niya. Kani to mayang. Tiin ka phone ka la a. Ka call ta. Chumta nga ka call ala har chin ka ti po chu. Tun chumay ro. Chuan la lo se ka ti to zo ka ni. He kanin biak top na ani thei to mayang em. Ni lo se chu ka ti. Ma se ka kuta omani to lo. Ato pa chuan moi ka ti em ching. Tluangi o ngay may chu tiril kurderin ka siya na țuta. Ma se ka soi do na. Tluangi ni zan khan eng lo. Patiya ka ngoy daw vanga. Ma se ka soi ngam le thot lawa ni. Eng lawa niya ka ngay lutuk cheya. Ka lo betop cheya ni hi. Ka titop. Ani pon min ngay thuin min lo chang. Thale hi nin eng sam kha ni to siya. I hupurem. Soi tur kawan shilo em. Nia hupur thau mai. Ma se hei. Min lo bia a. Ka hupur lo sote. Tia anui rimoy siya chuan karil ruhana min chok ve deu. Hemi trum hi chuan Tluangi nena emaw ka soi talo. ni.A pa lo po min ti mai thei. Ka ngam lol lo ani. Chan chu ka hmangaih Tluangi hi chan ka hlau matin ni. Rinai tak chuan hun le ni po akal chak khop mai. Tluangi po abei fan hnuah lo graduate veta. Na te po ka nei veta boka. In nei lam soi pui hun di in ka sheta viau bok. Tluangi chu kanin muna china chuan ka shuaya. Tluangi tia minga kan kau chuan no fashion hian bin han mela. Amit ming no takina amel na hnuaya hi chuan vut lang po atuiral thei hia lang chu.
I graduate ve ta poka in nei to mai la ti in pe hel kwal lovin ka soi tuma katlang chuai tuang te chu a mela tangina lai hle to ti hriat za awangin taksa chon mi han nek deuh tai taya uzual iwang mai o tiang te chu ti chu min nei du lo ti na ni mo min hmangaih ber amakat ni sin kan ti fiam pa zawa ani lo i soi deuh thuta chu wang alom ani palai tir ka lo tumang o i ka atang nge hian min nei i du thu i soi he ka hredu ani apom ti lan tir nan alua bung mata amit meng moi tak chuan min no mel ran bok trong tam lo ma se a chezia pakhat te lek chuan min hrilh nem khop mai kwa vong pa chuan ka nei molang che arang lamin palai tir ka lo tumang ka ti ta a chol ngi tu ka nia kan luan at tewa fangin in khom po ka pe meu lo ina chuan but ha dam pa in TV ka ena ka ril ro in Tluangi hlir ka ngai tua bok kan bo ro pon that lama pan cho ve zel tura ka ngai lain ka chiat na tur zok ni tur phone call chu ka dong tamang mai ka phone chu line kan ena Sangi ni reng mai ka ti min ti boy to lo tur han ka shil chiang fiu ni lom ni mai chuan ngay là tụ soi phát rõ phone ka ta do he ngoi te in hiel poi man kan ni lo in hu phát kan ngai thu poi mo lo tuk soi tur ka nei aron tia soi tur ka nei ve hle nem in beto lawang kha ka te le no mi te nge min da biak chewa ka ti som ve sa poi mo hle lo se chu ka pe mi lawang che ti chuan kan in mu na mun tur te soin kan da ta mak atu ka chuan Sangi nen kanin hutange mai le ka lai tak mai hi ron kenga ka en chian nak chuan ultrasound lo reng mai ka ti enge hi om sia tin ka meng phok na samai i fa nge yani hi aron la ti ta deuh nilo ani theilawang eng wanga ngoi renga tu na chau lo soi ngei nia shil chu ka duwa ma se min pe su khai tia hei thali na vela ni ve to ka thup reng thei pik lo lo Sangi thu min on shil chuan ka ril ru ti buai mak mai Tluangi bula enge ka soi ta kang in nei thlengin ka soi pui to a palai ka tir lek kha ni to boxi tu na hei hi enge ni ngai ka fa lo pai le boxi chu po ka du wang reng po ni lo le ngalin ti pal wang liao ani Tluangi nen hian thì na chau lo chuan min then hi ka ring ngai lo ma se ka fa hi ka thlau thla thei big box hi lo a chan chu fa sha siam hi ka du lo bur ze pring ka du lo awangin ka chhung te ka hril ta top mai a tir chuan min hau ve viau nangin a to pa chuan ka pu te po rawn te lin Sangi chu nei turin thutluk na an siam tarup mai ma se ka pom thei lo ani Tluangi nena enge ka soi ta kang eng wanga he ka thil ti suali atu khan shil mai lo nge ka ni tu na chuan han shil don pon bul chan ngei na ka hreto box si lo ma se mi ka atanga a hria tai chuan keima nge in shilila tha ka ti zok ti chuan ka kola in mu poya ka som le ta top anin mu na thina chuan lo om turin ka tia ka vakal khan ni dang ang lo takin ka zam che khop mai mi pa ti lo chuan ka khur lo chawani ka zamani ti chu ka mela chuan alang chuak thei hial takang tuang te kalamaron pan lai chu ka muwa a ke pen tin mai chuan min nei Zual ze ma se kan top ni tur lampan a pen ani ti ero a shedon silo miron mai Zuala uzual enge ni ta i mela vatik lo ve ron tia i englawania ka chol dat ha thani liam ta examine ma chon ma chia staff party kan nei khaila shia em tin kan zot ma sate te a o shia e soi zel ro tuang te she le ma ila ka shil fe kang che i ta khan ka thop pui te khan su in ve turin min nor lui tleta tlem te ka in ve ka roi lu tu ka ngoi de wanga chu voi khat chu ani chu a ho lu tu
an hnuah in le ngai chuan lo hi an nor lui che awangin in ve mai ani chu lungai su ka dem lo che tin ka zu in wanga kawa min ngai dai thung ni lo ve Tluangi o zoi deuh zawk chuan ka kawa chu ani lo a zana thil thleng engmah ka hre tawh lo a tu ka han har chuan ka bulah sang hi alo murenga chuan hei tuna ka fa lo pai reng maya ka chhung ten nei turin min ti bok si Tluangi ka hmangaih che sin nang lo chu tuma nei ka duh lo Sangi chu ka hmangaih reng lo ti pal thil ani tin hre țumin ka thurung von that ka lo se preng thin chu Tluangi bulah chuan ka hrilh ta ani mak ti le ham hai awanga min chang thei lo po chu mu lo sham ka tum ma se le lam hoi pa amit toi shupa zeu chu mu mai awa har si em Zuala ti thei kan nei lo thil thleng palania apoi tur chu apoi zo vek to ma se kan inkar hete atop mai tur ero tor har ka ti ani tin ron kalma a mela phur na le thawh mel tel to map lo chuan ron ti chuai rai mai Tluangi min dem la min ha bor la min beng hial ta che engkim hi keima awang ka thiam lo vek ani adara dompa chuan ka ti ta thlop ei po chu kain sum zok bik lo ka mit tui chu dan zo ro lawin ron tla ve ta Zuala lim takin kan in nei anga fanau mal tluan te choin Christian chung kwa kan din ve do ne mo kalo ti asin avan poi takem ati vong mai o kavahan in hot tak em kha zana ka thil swal ti pakhat te lek ka wang khan ka hmangaih ber min chan tir don ta si hun ka po kir le thei ni se kha zan ka na chan pha don po ni la ka kal hau lawang male ente Tluangi tlan bau dun mayang ka ti ta thor mai ma se Tluangi ero mei che fel takani ka ti to kha Zuala ka hmangaih rengang che mangai dang ka ton le thei po ka ring to lo ma se ni follow piang tur chu fa shai ni siam thei lawang pa thatak ni la voin hi kanin mu to per nani ni ro se in ron biak po tum to lo la pasal tha le pa thatak ni la ke chu min lo ngai tua du reng su ka thavele mayang pum khata kanin siam huna kan suang tu na zong te kha thei mil lo la in pui chunga khang kan suang tu na te kha I thlen nik tir zok don ania tin ka hmangaih Tluangi chuan ka ang chhunga ta min chhuah san ta ani in lamah po Sangi nen kan in nei hun tur te chu an han ruat fela ka phur lo kher mai chuta Tluangi dam lo thu ka hre zel bok nen ma se Tluangi te in chu lut ngam si lo hian zana chuan an in sir vela chuan ka tei ringota a chung te le amah nge po chu ka hmungam hlon lo ani ngoi tua hle ma ila ti thei ka va nei tlem si em Sangi ka nei tur thu a hriat atang khan cho po alo emaw mal lo chu ni in damdoi ina an hruai hnu chuan a zia chho viawa ka be pop thei to lova ka number a delete to awangin WhatsApp lama a status vel po ka view thei to lo a hnuah Sangi nen po kan in nei ve ta ma se in ni.A ti lo chuan nu panun ka hman pui ngai lova mi te hnuah chuan nu pa in ngei tak ni ve ma ila khum khata ero kan mu dun ngai lo ka hmangaih lo miaw ani Tluangi ero ka thinlunga a cham ring ve thung Sangi nen kan in nei hnu lok khan an in son ta deya khoya nge an in son ti ero hriat tu reng ma om lo thung an chen om te ka zo pon hriat tu ma an om lova ti ngei na awang ru hle ka hmu le kher po ka ring to lo thlanga an veile me chuan fanu do om tak mei chu kan nei ve ta karila ra ka fa nge mei chu ka kut nge kan pom thei chu an soi ayan na sadai in hlim na min pe thei ka chhung te bula kanom to lawa veng shana mi in lo in kan khosa veya kan fanu sara I po chuan min te hlim thin khop mai Sangi po chu han chen dun fo ta ka chuan ka ngai na chho tran viau to a nupuyang takin en lo ma ila a do thei em a nupuyanga na chu atwin em bok a do thei em wang po hi aniang ka huan na po chu abo chho ve tranin ka hria ma se nu panun kan in nei hnuwa kala hman pui le mi lova
kan chet sual trum kha ani deuh mai kanun chu hlim chho viewin langmah se Tluangi chuan ka thinlunga hmun poimo tak alat lua reng thin engemawni ni khua hmangaih le zeu pawh ka ngah thei hle mahse a chanchin ero anin sawn atang hriat tur pakhat te pawh ka hre tawh lo ani tunah chuan kan fanu pawh kum thum niin hnar zari a zir ve tawh a kei pawh pu ber du sakna awangin ka hna a pawh ka kai sang chho ve zel bawk paṭhatak nih chu ka tum em a ka fanu pawh chu ka hmangaih hle Sangi pawh chu in kata om reng ta le nu ni a tlin em bawk awang chuan nupui ang tak takin ka en chho ve ta a kan fanu pawh a thang duin a lian tawh khawp mai an ta sa pawh a thiam thei pawl niin pakhat na te pawh a rawn ni ve thin hei tunah chuan class 2 ni ve leh tawh a min ti hlim thin khawp mai an tam lo changin damdawi inah te hruain ka len pui ve fo thin a birthday a ka present sneaker sen dang a bun phei chuan a in hmeh hlia anu nen pawh kanin kar boruak chu a tha tawh viau a kan nun hlui hriat non fo kan duh lo ve Sangi chhung te lam pawh in boi chuan rawn ngei ven thei hle bawk tlai kha chu office ka awm lain phone call ka donga number hriat lo atangin ani ka han la a pu Zuala ni.A ni.A tunge ni hei sarai te zirtirtu kania sarai hi a accident ani ome namdoi in kan panpui ngala nang pawh kal ngal vat a thang tin ka fanu a chet sual thu chu ka hret a rup mai a soizor wal chuan motor cha be chu lain hmanhmawh takin damdawi in lam chu ka pana Sangi pawh chu ka kawl ngala sarai hi damdawi in a hruai ngai khopa la chet sual ngai lo awangin ana viau aniang kamang pawh a ang viau mai Sangi damdawi in a rawn tlan vat ro sarai a che sual ti che ka soi hman phone chu ka dah zui ngala Sangi pawh taxi lain hmanhmawh takin damdawi in chu a pan ve ngala kan vathleng chu an zirtirtu pakhat chuan alo nga ka thil awm zia te chu kan han zawta anin fiamna lamah hei atla palh hlo mai a lu a saw a thisen alo hlo nual ani ome tin an zirtirtu chuan min hrila an zirtirtu chungah chuan kan lawm khawp mai kan fanu boy sawm tura alo awm hlo chu a chhung te kan awm emaw doctor pa chu rawn awa keimah ni kan ni ka lo ti vat in fanu hian thisen a mamawh tlat mai in pe thei angem thei ka lo pe ange ka tia thisen pekna tur lam chu ka pan ngala Sangi ero an zirtirtu nen khan an lo awm mahse ka rin lo deuh thil a thleng ta thut mai ka fanu sarai nen chuan kan thisen chu alo in mil reng lo chu ni in engtin nge ni thei apa chu ka ni ve ngei chuan ka hre bawk si blood bank a thisen chu la in ka thisen chuan ka rul ta zawka Sangi pawh chu ka hrila maka lo ti ve khawp mai makan thi tu chu Sangi nen chuan kan soi bang lo ni ber doctor chu lo chuak le in nakin loka a har tur thu mi ron hril chuan kan thaw huai mai kan fanu ringot kan boi pui awang chuan kan thil soi lai chu soi zom lovin kan da ta ringa hemi hnu pei hi chuan kan film khur le Zuala sarai chu a in ti pal hlek poin kan phi boi lo chu ani ber to hi hun le ni te chiarin kan chung ko tak te a pawh boina om lovin kan om chho ve beka sarai pawh class 4 a rap ve tan towa anula ve to uai mai chuti lain Sangi ero ni kin mai hian a cher tul mai ka ngai chu a tha thei to meu lo ka zola in a dam that thu bakin min chhang ngai si lo tum khat chu ka dop ti ta top mai Sangi i dam lo ani lo mo in entirila tha ang ka tha lom ka chaw dewa ka mu chol su kanga ka tha vele mayang heti bak hen min cha ngai bok si lo in entir soin adu ngai bok hek lo a ha thlak tan fiau mai ma se tu khat ka tho chu chauka Sangi chu ka ko vaka a hre thei reng lo mai tinge munile aru ma tanga chauka ka vakal chu chuata hian a lo let reng mai sarai chu ka kai thawa thenom te ina lo omlok tur chuan ka tiri ta topa Sangi chu damdawi in ka panpui ngala
an han endik nu chuan thi sen kan sar lo nei reng mai stage 3 lai lo ni to a tu man kan hriat pui lo ka fanu fasha ka hlau ngoi chuan nu anei don ta lo vani mel si em Sangi chuan treatment te la in thi sen te pek deuh renga ngaia a thavia wa kan ngai lai te hian a chaw zual le thut thin kan bang ang thin khop mai a rei deuh nu phei chuan ka hna a chol kala hria Sangi chu ko ompui ta chut mai chung khat leina te khongai a hlo hle awangin a khat to kamin ron kan tuan ve le nuk thin tlai khat chu Sangi chuan min awa Zuala kabula hian lo thute thil ka hrilang che o ki zoi tap hian a ron tia o enge ni han soi ta che man dewa sarai damdoi ina a om tuma thi sen pek ngaia in mil lo ta khai hria em kami nu khan engma kan soi zom le tami alova ma se hei hun ka nei tam to lowa thudek hi se pring lowila thazo kin ka hria ani engmo Sangi eng thudik nge soitur oma kalo tirang khop mai eng thu in thup nge oma eng thudik nge a soitur chuni yang Sangi chu ga en kiawa ni.A mak iti yang ti po ka hria alom ma se thudik kani sarai hi ifanu ni lo chuta o chuan thian khara ka thu hriat chuan min thong kher mai enga ka ti tuara ni.A thudik alom sarai hi ifanu ni lo kan chet sual zan tia ka hril che kha do ta ni kha khami zan khan kan mutun reng lo ni.A hotela chuan ka hruai ngei che alom ma se Tluangi hmingi lam renga ka thin rim em awangin lem ka chang mai ani kha ka thin chu rim hle a ma se dam lo ani a in su mangai ti chu ka hria ni le sarai chu tu fange ni ta a ka tia khata ka thil tum zung chu min hnol wanga phuba te naula ka dot soi kha ka tum mai chu ani ma se min hel ve reng tu re ma hi oma ka nar ve char thunga ma se trum khat min shai roya min sual tamaya a fa hial ka lo pai ta ani ama ka shil chuan ti tla turin min tia ma se ka du si lo ka fa ka ri la ra ngei chu eng tin nge ka ti tlak thayang a soi zong chuan a mit toi ron luang nge ya dim tein ka lo ruk saka Sangi chunga chuan thin rim hle ma ila a chunga thil thleng churap thlak ka ti in ka khomai hle ani chuta min hril chun zom le a ani chuan min nei a du lowa no te po hi a du hek lo ka ril ru chu an hle a ka chung te po ka hril ngam hek lo a hnuwa a hma ka dot hril che kha ka hre chuaka remala chuan min big bosan na tur zongin phaia akal dai to boxi ka fa hi fasha a siam ai chuan ti in kha ka dot soi ka ron bo zuin ka hmang tangkai ta che ani Tluangi nen in hmangaih sia po ka hria ma se ka hmangaih ve tho che a chu mai pa ka fa hi panei lo ani tur hi ka ngai ngam thot lo ani nang lo han pu tur dang kan om thot lo buk ne ka ron pan ta top che ani a han ti chuan soi tur ka hlo kher mai sarai ka fa ni lo ti ka hre to a ma se ka fanu ang chi in ka hmangaih to ani ngoi rengin Sangi in nit fai chu ka thli ringota Zuala ka ti dik lo zia ka hria Tluangi i hmangaih ngin min hmangaih ve don lo ti po ka hria ma se ka fanu wangin engkim tor ka huama ka do sham zela ma se nupui anga min pom ve tak nuwa ka lom si ka thu hian a soi zo lawang lom awangin ka trapia la sin sarai hi ifa tak ni se ka ti thei le ka swal man ra hi ka senga ni hi hei rei ka dam to don lo ma se khongoin ka nge na che ka ngen na hi min ti hlotin sak sham ro Zuala kei țumin homa la poi ka ti lo ka dot soi wanga imi hmangaih ber i nei thei ta lo hi ngai dam po ka til ngam lo che i ngai dam tlak po ka ni lo ma se khongai takin sarai chunga chuan truan lo sham ro ka lo thi ta ni pon khongai in sarai lo en kol chun zom sha mang che atuya a chap zoi mai ka ngoi wang nu chuan
Sangi lungai rek su sarai chu ka thisen zom ni lo ma se ka fa ang chen ka hmangaih yang iom lo hnuah pawh khawvela fanu hlim ber ni turin ka lo siam nge yang lo ngai tua reng su ka tia a ron dui suk mai in thiam lo rek su khang chu hun kal to ni.A tun hi a lom poimo ber ka ngai dam che lom ril ru thlamuang takin omro chop to su ha dam ro ka tia ni lo lom awang zo kin a lom ka tra ni min ngai dam thei hi ka ring ngai lo sin ni.A Tluangi khane pasal ala nei lo asin tia Sangi thu min shila wang chon ka meng phok na samai le enga engtin le shiata a chanchin shiat to maka zon ngel pon shiat to ro om silo ka tia ni.A kadam lo chan tirvel khanin ka shia bazara ganin mulula kanin ko malom a thu min shil chon ka benga ver zar mai shiat chen chak tak chon ka tol hnaya Sangi po anui suk mai ni.A pasal ala nei lo thu te min shila zirtir tu na thoka ni ome number te ka lang nge alom ma se engma ka shil tu lo che a chan chu iwa zong chu ka nga min kal san mayang ti ka lau e mani ma se kha ka thil ti thalo ta ka wang khan ril ru nuamin ka om chuang lo Tluangi number ka nei tak nu chuan ka ba kola in mu ka rota heta hun tlem te chu ka nei ta ka chuan engkim shil vek tha in ka shia ani kanin hmuwa engkim ka shil fai to veka ni.A Tluangi hi aril ru alo thatak zet ani min vin shepin ka hmaya te min beng thuai po ni se ka dem don lo te lul ne ma se chu tiang chuan engma atilo kan changchin zong ka shil zo chuan angoi wanga a hnuah min chanang che hian Sangi chung chu hun kal to ni.A theingil la ha dam takin omro tun hi alom poimo ber in thiam lo na ril ru ipua alom om lutuk ka ngai dam che thlamuang takin omro tia min shil chu ka trap top the Zuala ka lom rol in hmangaih zia ka shia in kar pot chattu ka ni hi ka in thiam thei thlot lo ani om lo ta ila hlim takin in omanga chhung ko hlim om takin din ni mai tur hiania tin Sangi chu thapa Sangi a to ke khathiang lam kha ngai tua du to su ka ngai dam to che alom ma se thil pakhat min ti sakta che ka hantia he I hun rei lo te ila nei chung hian ifanutan hlipna han peta che khathiang lam kha thein hilla ifanutan hun hlim om shiat reng tlak nu chia zok da che tin kei po khalung chewe to hle ole ka tia ma che ti chuan Sangi chu ka pom vonga a hun top lam chu a fanutan le ka tan thei top choin hun a hmanga andat na ator zo ngang to lo awangin September ni somni pathum khan wal min liam san ta ani ni.A Sangi dot soi wanga ka thil chan zo zai te ka ui lo ni pik lo ma se dam lo nat na khumam mu kha an khum chiamin a thil ti kha chhuat chal vakila engma sot na omlo ani dam lo ril run na takina omanga keidam rengpo ril runa le ka thil chan tak te ngai tu rengin ka hun ka hmangang ma se thil tha engma thlen don lo ka ngai dam khan maktak main kei po ka hlim dai zok sunia ani po thlamuangin om pha boka a hun hnung kha chung ko hlim om tak ni in hun kan hmangani kum khata liama tlai khat sarai bang ka va shwai chu apa voin chu mi star kan neya a fellu tu ka sin na lo tia ani mo boite tunge in mi star chu niya mi Tluangi ania anui du sia a fellu tu no pang zong in kan ngai na chu boite avanuam don ve ka tia ka ngai tu na ero akal thui viau Tluangi mo ka hmangaih Tluangi kha ni thei mai angem nge Tluangi dang sok niang ten ka ngai tua mu chu ka chak ta hle mai Sangi kha na number chu min penge ya ma se ka na pelo va bia po ni ila enge ngaizawngtu te lo nei ve emaw nianga kei fanei to le ngai tin kan ngai tua biak lo chu ka ti thuta zo ka ni sarai chuan an miss chanchin chu soi thina
Asoidan kalmanga chuan ka hmangaih tluangi nge mai kha ni in ka hria mahse kala chiang ngam chuang lo nikhat chu phone call ka donga hei sarai hi anuam sam lowa ilo hruai mai dawna mi a khua asik deuh ani awm e a rawn tia a aw chu ka hriat hnua ang viau mai ole kalo kal hngala ni mai ka tia pu ber chu hrilin school lam chu arang lamin ka pan hngala ka vathleng chu staff thuthlengah hian sarai chu an lo muta an miss pakhat hian a lu chu towel hnomin a lo depa ka fanu chu palei nat khop mai boite hei ka lo thleng ipa ka lo thleng ania tile tlan lu chu ka rual ngala miss ka van lom em ka fanui lo buai puya ka lom lutuk ti pa a an miss kan en nak chuan ka hmangaih tluangi nge mai kha lo ni a lo nui suka engma ni hleinem ka ti thei to ka lom tluangi chu anui moi ngai reng khan a lo la nui moi reng ani hi min hria ang po a om lo awang chuan keipon biak zom du hle ma ila lom tu hril bak soi thei ka nei bik lo sarai chu in lamah ka hruai hoa chuta china chuan sarai chu an miss nena lom thu soi nan ti in tluangi pangpar tu ber mai kanin ngaizawng laia ka pek thin nge mai chu ni tin ka ken tir ta sia boite in miss chuan engtin nge lo tia ka ti sia a lom thei lutuk miset min duat lutuka ti in ka fanu chuan min hril thin ani le inu ni don ta se i duangem apa anu ni se ka du lutuk tia ka fanu min chana chuan ka bianga mit toil wan ti rasa sarai chu ka poma ka lo pom na deuh nge ni apa anna aron di tuar mai boite ti pal lutuk inu ni ngei turin ma ka lang ka boite in adu apiang chu pek zel ka du alom ka tia sarai chu lo au ve lai mai kan pa fa chuan kan phur dun hle ani na taka chuan tluangi chu kala hmangaih reng ka fanui na du wang rungor po ni lovin keima hian ka ta ni se ka du em wang po ni yang malak chu ka tum le ta a sarai chuan lamin meichhia ni sia adu zong ka hrithiam lo ti in tluangi chu bazar puya te ka som ta fowa alo hnial ngai bik lem lo a school bang ka va hruai te hian tluangi hmu nge tum hian an school ko ta kamit ka len roi thin ma se tangwal pakhat hian tluangi chu alo hruai zeuh thina ka thik thei hle thung ma se ani na taka chuan thik thei pawk ani to hleinem ka van sak thei lo tak em ka nula kha ni to lo engwang alo thik ve ringot nge ka ni ka phu to reng hleinem ti ten kai nei tua le ringot thin ma se zo nge chuk tha ka ti tlat mai kan pa fa kan picnic dona sarai chuan lamin itelo chuan a kal du lova tin tluangi chu ka va som ta thor mai hemi tum hian ka zot ta nge tluangi tunge lo hruai ve thin che hi i bial pa em ni ya tluangi chu anui sak ni lowe ka zin ani kha an bula ko omalom ka hnathawhnaah a hnaizo ka wangin ka oma a hna ban hian min lo lam zeuh thina lom a ti chuan ka thaw huai mai fanei ve to ti lo chuan sir lam ka hoya ka khi vur mai ka o ka thian khara tluangi kala hmangaih reng che sin ka hnena lo kir le ta che tongkam ka thiam lem lo awangin pe hel kual lovin ka ti le ta thor mai tluangi hnena tang chuan chan na ka hmu mai lova mangai dangin lo nei to ni mo ka ti chuai rai mai chuta po min la chhang chuang lo ma se amita tak en chung chuan tluangi mangai dangin nei lo ti ro nei lang chuan ka thi pek che kha i or to lo nge yang ka han ti meu chuan a thi chu a khoya min ron ena amita lo sen ham mai uzual ka mangai rengang che ka ti khan ka wang lo sin ka thin lung lua tu in ni renga nang lo chu mangai dang ka nei le reng lo ka mangai om chu ni asin kanin thena ngai awang khan poi ka ti na po ka ti bok nang po hei fanu du om taki nei to a kalom pui ngot mai che tluangte ka hun chung song khan ngai lo lai che ka nei ngai lo sin kanu pui ni la
ka kia nga omla ka fanu en kol tu ini anga ma na kan suang tu na puitling talo zong ka iti puitling tu nang miang tia ka thusil chuana mita tangin mitui luan tira ma se limwangin atong ka chuan min chang lova ma na miang chia kha ani remati lan tirna na luwa pu ngata chu vele Tluangi chu ka kwa kum tam fe nuwa ka changa kan beitir le theita chu fan ram fan pluk hia lan nuwa mani a mui no taka chuan ka fop fonga ka oma tang chuan a mai ron pho chuakin a mitui ka hruk saka usual I fa po hi ka fa ang che in ka en kol puyang che dam chungin itaga ni kum khua to ang atita a he ni hi kanuna ka hlimber ni ani hialang biakin dara rita ka hmangaih ber Tluangi ka neih na tur dar ngei mai chu ari chu amoi zual riau te hian ka hria ani sarai po chu a thian dang tenen flower gal sa kan hmangaih pastor bula ka ding to a ka hmangaih Tluangi ngei mai chu mo kormol tak nen ka kianga chuan mi te mit fuk na ber ni turin ading tawh mai avahan in me big tak em kamita chuan a tha ber ani Khovela mo zonga po khum zawan omlawang mi poile pathian ma tiam tlate kan tita ka chan hlen kum khua to don emokati to hnuah ka ta na lo let le ani hi mangai na par chu hlim takin kan tlan du na kan nu na har sat na thleng zong te ka kanin mangai na ti zual tu te an lo ni ta zo ka ni ka mei che mangai ber te pani ka fanu sara ile kanu pui Tluangi tenen chung ko hlim om ta kan din theita atop ta